Chibei vek ule hei vawiinah chuan pangpar te hi hei an sei tawh lutuk a hei hetiang ho phei hi chu ka khat thang a tha deuhin tih ngai a nih hi chuan tunlai chu hei an par an par rem lai tak hianin ahh an par that leh nana an par that lehna turin ih kan enkawl ang a. Hei an sei tawh khawp mai tawh hei an sei lutuk a an hnawk mah mah tawh maw hei hi chu chuvangin khat ngei ngei an ngai a umm sei mah mah zawrh tur chu ni se sei sei hi ah man an man dawn a amaherawhchu. Hei a ina kawng atan chuan ka tan chuanin kei chuan sei hetiang sei leh lutuk hi ka duh chuang lo a mahse a hmun hma zir ni se. Hei sensitive plant ho hi faten an lawm ve maw? Awle, hei a chung ber tlar atang hian chhuar chung ber atang hian ka tan ang a, hnah pawh a lo sawt deuh zawk mahna. Pangpar hi tia a hnah eng chhe deuh hi han hlawi ah han peih zung zung ila han la ila han peih zung zung ila pangpar in an ngaih bik a chuan an parna hnu te pawh hi ih ka khat ang a maw an parna hnu khat zung zung te pawh hi pangpar hianin an ngaih a hei hi chu. An parna hnu khat an ngai lem lo a hetiang begonia chi khat ho tho kha an nia heng hi chu engmah khat ngai an nei lem lo a a hnah eng ho a hnah ro a hnah ro eng ho ahh tia han peih thuak thuak hi ni mai a hei hi chu maw chuan heng hi. Verbena ho kha an ni a, a chi te hi hei an awm tawh emaw aw an awm an awm he chi hi kan la phawt ang a heng hi chu nakumah nakum lam atana chuan a chi hi zip lock ah te hian ka dah ang a an lo ro ro that lo palh takin tiin zip lock a tia zip lock a khung chung hian maw eng emaw thil rit deuhin ka delh ang a thli in a len loh nana nisa ah. Ahh ngaih that nana an ro chian nan nisa ka dah leh phawt dawn a chuanin nakumah ka nei leh dawn ni mai a dawr ah dawr a lei ngai loin maw. Chuan hei an chhuak ve leh nual a tihianin tha takin ka ti phui a nisa ka dah dawn a ni. Kawmchhak lama mi pawh hi ka dah nual tawh a dah chu tihianin hei pawh hi an ar hnah ro ho hi kan tuai thla a. An pot chhunga dah ih hetia han tuai thlak lo pawh hi a pawi miah lo maw? An hnah tawih hi a thenkhat hnah tawih chu ahh fertilizer chi khat an nihna lai te pawh hi a awm ve a mahse hei ahh an vai hi chuanin an ni lem lo a hetia an chi han lak zung zung hianin hei hi pawh hi hei. Tin a ro lai a ro ho hi ti hianin ka thing tla a umm tin ka ti englo vek a tui tha takin kan pe leng a fertilizer duh leh kan neih rem chan chuanin fertilizer te pawh hi tlem han pe nghal bawk ila tha takin an rawn par leh dawn emaw. Kawta pangpar te thlai te kan khawih hi chuanin tui kan lo pek ngun loh deuh chuanin mahse an ro hma hi pawh hi ni hnih vel tui kan pe lo a hei an ro zung zung mai a. Hei chu thung ni leh phawt se. Hei heti pawh hi ah a hnah hi hmm an an han nung duh mai mai khawp a an a space hei a englo hi a hmun hmaah hi nena inmil turin ka tia an sang viau hi ka duh lo a hei hi hei hi ah ka khat a a sir atia ka vih phun mai mai nia hei an rawn duah leh em em a hei pawh hi an sang deuh ka tih chuan nakinah ka khat leh ang a a sirah ka vit phun leh ang a a buk a buk zawngin an awm ve leh dawn a maw. Tunah chuan heng ho hi duh dan a inang lo a hei sei pui pui duh te pawh kan awm a nga mahse kei chuan a hmun hma zir ka tia a hmun hma nen hian hetia uai sei vak hi a lang hnawk a tha viau in lang nalh viau mahse ka tawng ta sei leh lutuk pawh hi hmun hma mil lo a sei pawh hi a hnawk a thingah a kal maw chuan an nung duh em em bawk a hei pawh hi tian an phawt ah tho hianin ka vit phun ang a an rawn hei aia an rawn buk lei ang a an mawi zawk a chuan hei aia an lo rei leh pawn an thang ve leh zel dawn avang hianin khat hi an ui awm vak lo. Chuan hetia kan tun atanga kan tih pawh hi umm nikumah pawh khan ka pangpar te kha ka seng lut nual a inchhung chei pahna ni pah fumin a zawng chhang awm ka tia ahh tin sum tam tak senga ka lei an nia vur han bawh chhiat tir leh ngawt kha hei annual ho hi chu ah an ui awm ve a an par duh ve bawk tho sia rei tak an nung tho a enkawl that chuan amaherawh chu keini lam khawvawt ah chuanin kan seng loh loh chuanin khawvawt leh vur in an hmet chhia kha ni mai a sum tam tak kha ka loss dawn a kha ai chuanin ti hianin ka tia ahh ka ka hung lut a inchhungkhur chei pah cheina ni pah fumin a tangkai ka ti khawp a maw chuvang chuanin ih Pathian zarah damin kan awm ang a tum pawh hi. Ka hun luhna tur a space a zirin tun hi ka design e ka ti nih hi maw deuh berin a nikin a thlasik a ka khung luh hunah ah a hmun ka dahna tur hmun nena inmil turin tiang khanin chuan heti laia an la awm hrih chhung nen kan englo hetiang hianin chuvang chuanin kan khat a nakinah an thang let hun tur nen tiang khanin ka te kan ngaihtuah sa maw. Ngaihtuah ngaihtuah ve nasa ang reng asin umm ti hian nia chuanin hei hi thing nawi a nia umm an zang a tui an fawm viau bawk a heng ho hi maw pine wood chu chu pet bedding a an hmang tlangpui a ni ta pet bedding a hmang a ni deuh ber a mahse kei chuan pangpar ah te hian ka hmang a. Engvang nge tih chuan an an huh a an huh rei a chuan umm huh satliah an ni lo a an zang bawk si a hetiang hei hei ih a khai a khai ngai chi pangpar ah chuanin lei pangngai te hman chi kha ni bawk si lo va huh rei bawk si zang bawk si kha an ngai ve a chuvang chuanin hei hi kan hmang a chuan lei man to chi maw hei hetiang a hman chi nen khanin ka mix a. Tun chu mahse khatiang lei kha chu mahni lawkah ka pek tawh avangin tun tumah chuanin ka pe hrih dawn lo a, ka hawng luh dawnah chauh ka peng a, hei hi he har hi tlem ka phul ang a, tun tum atanah chuan maw vawikhat a tih tawk pawh kha an lo rit lutuk ang tih te pawh hlauhawm ve tho a, a khai chi ho hi chu an wei hi ngaihtuah tel zel hi ngai ve a. Zang bawk si tui huh fawm bawk si khang khat eng lo tur chuan har hei tuna thing har pan tak hei har thing har satliah khan ni lo maw an pan an zang lutuk la pawh dawt chiah ang vel a ni han zang lam chu maw tihianin lo awm se. Tui chu nakin a tlaiah chaw ka pe dawn a, tin a ni mai hei. Hei heti chung pawh hian hei hetiang ang a lai tak ang phawk a ka khat ka khat chung pawh hian hei hetiang tiat hetiang chen lai hi la nian la sei em hi maw. Nakinah hei thla thum hnu velah phei chuanin nachin a thla thum hnu vel Pathian zarah damin kan awm ang a, thla hnih thum hnu velah phei chuan hei heti ang chen hi an rawn ni leh dawn nia, a an rawn awm lo khawp mai. Eng pangpar pawh hianin ahh hetiang ang an par tawhna hnu leh an hnah ro eng chhe deuh lam hi chu tia tuai thlak sak zung zung tih fai zung zung hi ah fai hi pangpar pawh hian an lo ngeih khawp a maw ah tia han tih fai zung zung hi chuanin an an rawn par tha duh em em mai a tia a tlakna hnu hetia kan han tuai thlakna hnuah hianin ah a dang hian rawn chawr ve leh a tichuan an par rei a par rei bik khan ang ta hei tiang hei heti heng ho hi an rawn chuai leh tawh chu tuna ka tuaina hnu hetia ka tuai thlak hetia ka tih thlakna hnua hna dang chawr a chawr atang khanin an rawn par ve leh a khanin par rei deuh khan ang a an par an inpar chhawk char char a an thatna em em chu ni tin bakah heng hi chu an par rei ve rei rei a an hming hi hma khan ka lo hre lo amaw. Pangpar hi a chi hi tam lutuk a an hming hi ka hre hlei thei lo a petunia tih theuh theuh pawh hi hei a ka ti a ahh begonia theuh theuh pawh hi umm chi hrang hrang begonia ringawt begonia ringawt pawh hi chi hrang hrang an awm a hei chu ten tawk rawh se. Han hman deuh phei lang chuan hei ai hianin han ti hman deuh hlek phei lang chuan an tha viau dawn la mahse kan hman bik bawk si lo va maw tia an a ro leh hetiang tuna ka han tih thlak tak ang ho kha a ro a hnah ro chhia leh a par par tawhna hnu tiang ho hi chu han la tia han tih fai sak zung zung thei ila chuanin an ngeih ber mai pangpar hian chuan hei hetiang pangpar hi khalibar khua a nia ih. Pangpar zawng zawng chu ka ti miah lo ta, hei hemi khale bar khua bikah pawh hian hei a hma chuan hetiang ang hianin hei a ro chhe vek a, chuanin hetiang a ro chhe vek ho hi ahh ka thian fai vek ta tikhanin an hnah ro ah a hnah ro chhe ho kha maw chuanin a vaiin ka khat a a tih theih a khat theih ang tawk tawk khan ka khat a chuanin zanah zankhua in chaw tawlh ah khanin tui a khatin ka dah a hei hetiang ang chin hmawk tur khanin a chung a chungah khanin ka hung a. Umm zankhuain ka che a tichuanin umm kar loah chuanin ih an rawn nung a hei tiang hian hei hetiang hian an rawn par tha ve leh ah an rawn par tha ve leh thei mai a ni chuanin hei petunia pawh ni se hetia ah kan pangpar ho hrim hrim hi an lo ro an thi maw kan tih pawh hi peih mai lo ila tuna ka sawi ang chuanin zan khat vel tuiah han chiah ila a rem danin chawhtawlh ah te maw eng bucket eket velah maw hei eng hei bucket pakhat khat ah maw hian zan khua in han chiah ila chuan chuti tang chuan han enkawl leh tan ila tikhan han englo ila tiang hian a lo tha ve leh thei mai a umm heng te pawh sum tam tak a ka lei ani dollar 20 man lai ni ve ta khang te kha han kan enkawl a khatia kan tih leh chuan hei ti hian tha takin an rawn par ve leh maw tih chi ve khawp mai amaherawh chu ih keipawh a dang hi chu. Thil dang hi chu peih mai hi ka lo ching thin a, ahh tunah chuan hei hemi emm hemi caliber khua atang hianin ih ka hre chhuak a maw a dang hi chu ti a then pawh hi ka lo thian a khatiang a tui a han chiah a han enkawl chhunzawm leh na chang hi ka lo hre thin lo a hei a tha khawp mai ti hianin hei mawi takin lo par a an par rei bawk sia tha tak a ni. Haile tunah chuan petunia lampang hi kan khawih ve leh tawh ange an ni hi chu. Ve em a, an nung duh ve em avang hian par duhin an nung duh ve em avang hianin ka lo ngaihsak tha tawk thin lo a. Petunia hi chu an thi mai mai lo ve maw, kan duat lo hle tui kan pe khat hle te nih loh hi chuanin chuanin hetia pot a englo aimah pawh hianin lei a phun phei hi chuanin an ngaih leh zual a ih khawvawt pawh an lo do thei khawvawt pawh an lo tuar thei khawp mai a pangpar ah chuanin rin ai takin Nikum a ka petunia ho pawh a kum tin hi ni deuh thaw mai ka petunia ho hianin pangpar ah chuanin an dawl rei ber a khawvawt hi chuvang chuanin kum tin heng hi chu neih hi ka duh a kum tin ka nei mai ni heng hi chu maw tin enkawl vak hi ngai bawk si lo va hetia kan duh. Ve na chang kan hriat atang hi chuan petunia hi chu ka duh ber a ni hi hei ber ina an par duh ve lutuk a maw thil dang pawh chu duh tho mai la enkawl lutuk hi an ngai lo a ti mai ang enkawl that phei chuanin an tha fo a maw heng ho hi chu hei hei an chi hi tam zia hi hei mukhatah ringawt pawh hianin chi hi han chhuah tam ve khawp a hei kan la leng e chi hi. Mahniah khanin ahh pangpar dang te pawh kha chi kha ka lak an chi kha ka lak sak ve nual hlawm tawh an lak chu hemi rawng hi hemi rawng tak hi chu ka la la lo in ka hria. An nung that hi chu hei hemi tliak pawh hi maw petunia hi chuan han tha khawp a hei ka vit phun anga tihianin an to leh dawn a tha tak an ni tha tak. Chuan hei hi ka hre ve mai ange hei puta ka sawi tak ang khanin puta dah ho hi chuan han ro chak khawp a hei hi chuan anmahni hian an hnah hi hei an ṭil chak a tih vak an ngai lem lo maw mahni pawhin an chi te an kai nuai mai nei hi hei tihianin kan han thian fai thaw veng halh a chuan kan remchan chuanin pangpar fertilizer te han pe ila tui mahse kan pangpar fertilizer rei rei hi thlaiah pawh ni se kan hman kar hianin tui kan lei regular taka kan lei loh chuanin ih duat viau e ti loin duat sual a awl an thi daih duh maw keipawh ih tunhma chuanin ka pangpar te ka lo duat sual fo tawh a. E chuanin maw ti hianin pangpar chhen tih tih pahin kan sawi anga in awih zawng a ni emaw comment ah te in lo sawi ve anga ah fertilizer chungchang hi kan sawi anga fertilizer ka hman ngai loh chhan tun hmain maw ih tia thut ngawi reng ai chuanin han ti ti ho teh ang u comment na ah eng nge in ngaihdan te kha khawngaih takin in lo sawi ve dawn nia fertilizer hi tun hma chuanin ka hmang a huan kan siam tirh umm. 2012 13 vel bawr khan kha kha chuanin ka uar ve khawp a ka hmang nasa ve khawp a maw chuanin mahse ka hriselna avang khanin umm ka fa phir te kum thum vel an nih vel kha nge khatiang atang vel phei kha chuanin nau ka pawm kha ka thau ve vak a chuanin. Hei kan u ber ka pa u ber ka ka pawm atang khan ka thau ve lutuk re re a mahni han in englo na chang te pawh in uluk na chang te pawh kan lo hre lo nen chuanin umm englo khi chuanin ka thau vanga in entir lam ni loin ka hriselna avang zawk khanin ih ka doctor hianin tihian min tia. Khanglai kha chuan mak kha ka ti khawp mai a, nang ih thlai hi siam langin in huanah nangmah in thlai nei la a ti ang tinge kan kan nei lawm ka ti a chuanin ani chuanin fertilizer i hmang em a ti a aw ka ti a ngatinge i hman a fertilizer i hman te chuanin dawrah mi in zawrh sum atana an enkawl nen ang reng a fertilizer awm miah loin i thlai te kha i enkawl anga kha kha ei rawh. Min ti nih chu. Chuanin A mak kha ka ti khawp mai a fertilizer te chu ih huan siam huan siam leh hei thlai siam maw pangpar te tih ang te pawh ni se kha thlai hrim hrim tiang ah chuan kan duh em em kan hman nasat em em a ni sia kha ka tia mahse ih ti hian a tia hei sa sa ei mi te maw sa te pawh ni se sa ei mi sa duh deuh tiang phei chu ahh an thau chak na chhan chu te hei mihring ken ang lo a thau ei teuh a thau miah lo pawn awm tho na mahse tlangpuiin kan ei in chu kan thau pui vek hlawm zawk ta umm hei ei tlem si thau reng kan tih ang te pawh pa tan phei chuanin ei in uluk hi a ngai lutuk a umm elo. Hei vawk vawk a ka tih hei ran hrim hrim kan ei chi maw mihring ina kan ei chi ho ran vawk te bawng te ar te pawh hi ah an thang zung zung na tanah khanin an enkawl a khatiang an len zung zung na tana an pek ang chi kha keinin ah kan talh a kan lo ei a tichuanin keimahni ah khanin a awm a in diet kan in ah kan ei in ngaihtuah a ui ka ka thau tho tho kan kan tih te pawh a ni maithei a mahse mitin tan a nih chu ka ring chuang lo a. Khang te pawh hi kan len luih len luih englo hi awm ta hei hi kan ei in vang te pawh ania leh kan thisen lamah te pawh tam tak a kal a a tia maw chuan kei kha ka doctor khanin thau lo tur khan min ti a chhan chu ka sang lam leh ah ka ri lam kha a inmil tawh lo a a tia chuvang chuan ka hriselna tana a tha lo a ka ah ka hriselna lam kha chu a detail chuan sawi kher lo ila a tul lem lo a ah. Hei ka weight loss weight loss loh vat kha min duh a nih chuan ahh hei kena kena nei te runa khup runa thana nei tan phei chuanin ih kan ri veih chuanin kan dam thei lo kan zual tawlh tawlh a chuvang chuanin keipawh khup runa ka nei ve bawk nen tiang khan ka doctor hianin min pui a a hun lai chuanin a har ka tia buaithlak kha ka ti ve thin khawp mai a. Mahse min lo pui nasa hle mai ka tia tun angah chuan chuanin ih hei thlai te pawh hi ah fertilizer hmang tawh lo turin min ti a tichuan chuta tang chuan ka hmang ngam tawh lo hrim hrim ta fertilizer kha fertilizer tel miah loin organic maw ah hei englo fertilizer tel miah loh khanin ka thlai te chu. Khat atang khanin kum nga ruk vel a nih chu fertilizer hi ka hmang lo a fertilizer tel miah lo khanin ka ti ta char char ta tiang khanin kan ei in thin ta mah ka ngaihtuah leh leh hian an tam tih loh chu ka neih that loh viau chhan ka neih that loh viau pawh ka hre lem lo mahse kuminah hi chuanin le hei ah bul nei chi ho te ka ka neih tak avang hian bul nei chi lam tan hianin ka hmang a ni mai a mahse nikum atang nikum ka hmasa atang khan an tam hi. Hengah chuanin kan neih that theih loh em avang hianin zung te chen chenah hianin an par zel a an tam hi hei kan mir vak lo hlawm tlangpui ta chuan an tam tanah hianin hnah that bikna hi ka zawng a tiang khanin ahh hei salad a hmang chi bik hi maw hetiang hi kan hmang a tichuanin an lo ziah awm phian a ka tia khat atang khan nikum hmasa atang an tam tan chuan ka hmang a. Chuan thlai tan chuan ka la hmang ngam chuang lo a, amah erawh chu kuminah chuan hei keimah pawh Pathian zarah ah ka buaina kha chu ah kum hnih thum lai leh a reh ve tawh ta ah khang fertilizer nena englo kha ih ei in in diet tura tih kha maw ka doctor tih ang kha khatiang te kha ka lo ani beisei ang chiah chiah chu ni kher lo mai la Pathian zarah ka ziah awm ve tawh bawk a ka tia. Tihianin hei ka hmang ve leh tan a, mahse pangpar ah hi chuanin ka hmang nasa lutuk tho pangpar ah chuan maw an par rei ka duh vangin chuanin hriselna leh weight loss chungchang ah chuan chutiang chuanin ka doctor in a min hrilh a nia, nia fertilizer ka hman vang khan thlai ka thar that loh phah kha ka hre lem lo a ka video danga pawh ka sawi ziah ang khanin huan zim te ah hianin kan nitin ei tur leh kan thlasik ei tur hi umm. Ka thar teuh thin ka tih kha maw ka thar teuh tho a thar chu amah erawh chu kuminah chuanin hei kan hmang uar leh tawh khawp mai a hei ka hmang leh tan nasa a tin thla hi hei a boruak a zir hi ni ve a kum tin hi umm kum tin hi hei a then chu bawkbawn kan thar that kumah thil dang kan thar tha lo khatiang te pawh kha chu awm ve ngai a ni hrim hrim ta ah khatiang kha chu kum tin chu ka nei tho a maw chuan mahse. Hei kumin atang hianin fertilizer chu kan hmang leh tak tak tan a ahh. Hmarcha hmarcha ah bik hianin eng nge ka hre lo a thil dangah an hling te ahh englo ah chuanin chhuan lam tur chiang kha chu ka lo hre chiah lo nge nge kum nga lai kha khatia ka hman loh vang khanin ahh ka hrethiam chiah lo maw ka sawi chu chu nangni in awih ve em eng nge in ngaihdan te rawn sawi ve teu aw awiha fertilizer hianin chu thupui ber chu ti mai teh ang. Ih kan sawi ho tur deuh ber chu nge in ngaih dan te in rawn sawi tan ka duh chu ka fertilizer hianin chu ah ran a kan pek te ran ran tana ran lenna thang chakna kha maw khang te khanin mihring ih sa kan ei khanin mihring hi kan lian luih umm kan cher thei lo a nih deuh ber chu va thau chiam lo mai ila len luih ti deuh luih hi a awm a a tia chuanin. Ah kan pawn pawh hi a tla har hrim hrim ta a tia chuan ih thlaiah pawh ni se thlai fertilizer te pawh hianin chu ti hian in ah i hua ka hua fertilizer ka hman chuanin dawr ami ka lei nen khan a in ang reng a i ha mai mai a a tia chuvang chuan i huana i siam manah fertilizer kha hmang lo rawh min tia tichuan chu ka hmang lo ta maw. Chuan a ni ve em aw ka intia kei pawh hi Pathian zara a ti mai ang. Ei lamah hi chuan ui ka insum thei lo mang an thlak lutuk keimah pawh hi ka buai. Hei a bik takin zan rilṭam chi zan rilṭam nei hi ka nia chuan mahse ahh doctor thu awi chu a tha ngei ngei a umm a sawi hlimah khan thei chiah lo mai la khang hun lai chuanin ehh zan a sawi hlimah khan a sawi ang diak diak chu thei lo mai la. Hei tlem tlemin keimah pawh hi tunah te pawh hian hei zan hna ka thawk a, zan dar sawm apiang hianin chaw hi ka ei a, puar zet zet te pawn ka va ei a, ka ṭam phei chuan mahse tia ka weight hi ih a gain lutuk lo ka tia ka rin aiin ka lo rit lutuk phah lem lo ka tia tlem chuanin ka rit tho a, mahse umm hei te pawh hi ka ei in ah thil ei in tila hei thil danga ei in hrisel te va dap chiam chu ka ni chuang lo a. A chhan chu e chuan kan sawi leh bawk anga ka faphir te doctor specialist hianin an sem deuh lai hianin American food hi ngaisang suh American food hi fate pe suh min tia hei keini chuan kan lo ngaisang em em ta hrisel hmel kan te nia a ni pawh a nia a ni pawh a ni tho a amah erawh chu kan kha kan doctor kha Jap eh Japan a awm thin tawh kha kan doctor kha Japan a awm thin tawh a nia maw chuan a sawi min chah mawlh mawlh a. Chu chuanin i fate hi American food pe lo hram ang che, i ei in ka kha va pe rawh min tia, kei khan fiam thung, ka ei in chu thak thei tuk ka tia chuan hei i hei mihring ah khawvel mihring englo hian Asian lam hi thlai hna kan ei nasa ti chuvang chuan in ei in hi tha ber Asian ei in hi tha ber thil dang kha rawn midang ei in kha ngaisang suh i ei in hi i fate pe hram hram rawh min tia min chah thin a mahse hei tunah hianin ih. Kan han eng lo a thlai thlai tak hi chu ka fate hianin an duh har ve maw thlai hi hei ah upa ber hi bik takin ka phir te ka fa phir te hi chu hei an duh hluam hluam hran hran a siam ka peih lo a ka lo pe har zawk mai mai a chuanin tiang hianin chu chu eng nge in ngaihdan te in lo sawi ve ang a kan ei in hi a lo tha a a lo hrisel. Hnam dang ei in hi nia kan lo ngaisang a, hrisel a tui pawh tui a tha mahse ei reng atan chuanin kan ei in hi ih a lo tha zawk tho tho a ni awm a maw kan specialist doctor in min chah ngun em a maw khang lai khan tunah chuan hei ka fate pawn lo ni khua ve tan tawh a thil te an lo hre ve ta chumi chu ka hrilh ka hrilh thin a in doctor in a tia a ti a tih hi maw specialist ten an sawi te chu nu in. Ka eng lo ngawt ai chuanin doctor te leh mithiam ka ni bawk si lo a, an awih pawh an awih zawk mai thei bawk a. Chu chu eng nge in ngaihdan te comment na khan in lo sawi ve dawn nia aw. Pangpar then pah ti ti kan sawi ho liam liam dawn nia comment na khan. E hei pawh hi hnim an lo tam ve tawh hle mai hei hei hi nakinah chuan a pah hunah chuan mawi dawn lutuk ahh hei hi heavenly habit a nia heavenly habit an tia hming chu maw a mawi viau ang e hei kawhmawm ve a nih hi ka lo en chiang ngai lo a lo kawhmawm ve tawh em va par hma dawn ve. An va tih chi ve. Hei hei an ro ve deuh hlek a hei ni tunlai chu khua lum nei sa lutuk a an ngam vak lo niang ti hianin daihlim a awm ve rawh se. Hetah a chhungah hianin zu tih loh chuanin a chhung hei a zung hi zu thleng loh chuanin engmah a ni lo a hei hetia han lei mai hi chuanin a pawnah an liam mai mai a hei chuvang chuan a zung thleng ngei tura a chhunga hetia lei hi pangpar chuan buk deuh chuanin a tul ngei ngei a fuh a ni. Tih ngei ngei ngai ni tawp mai. Aw hei hei hetiang pawh hi hei a chi ka la nual tawh a hei an nung duh a a chungah te pawh hianin pot chungah hianin ka ti tla a ti hian an lo to ve leh mai maw an chi khawp mai heng hi tih chi ve reuh tak an ni awi ha bawihtea chu lo dah leh tawh a nih hi kan tlangval a hi hei mawi ve sin hei pawh hi maw. Chuan hei pawh hi ahh nachina ka sawi ang tho khan hei an rawn par ve leh tawh a a chhia hei a ro ho kha ka khat a hei heta hi hei tiang ho hi ka khat a a dangah kan tia ka khat zung zung a chu hei pawh hi an par em tawh tawh chuanin han khat zung zungin an ro tawh khan tichuanin a dangin an rawn chawr a kum khatah khan vawi khat chauh par loin. Kan enkawl dan zirin hei te hian an par an par ve thei tho a maw. Hei kan rose te pawh hi hei hei hi knockout rose kha an nia kan knockout rose hei hi hei an kuhmum ve leh tawh an ni pawh hi ka khat vek a mahni ah tichuan hei an rawn kuhmum leh teuh tawh mai tun chu hei. Kum awm an an rawn tam ve leh tawh lutuk. Hei hi a rawng dang zawk ho kha a sen zawk kha an nia nichina mi zawk kha chu phing an nia hei ka khat a a kum awm a par a a par a par a chuai tawhna hnu hi khat zung zung an lo ngeih khawp mai pangpar hi chuan pangpar pawh hianin an lo ngeih em em mai a ni ah an. A par khat mai bakah a hnah chhia te han then sak zung zung han peih zung zung hi hman chuanin a lo duhawm a an lo ngaih khawp mai fai leh fai fai hi tu pawh hian mihring chauh pawh a ni lo pangpar pawh hianin an lo ngei a nih hi hei phei hi chu hei ni kum ami ka hung luh ho khan heti hianin an tha em em mai ni an thi lo thi lo re re mahse ka ning deuh tawh a kumin ah thil hi ka ning ve leh zung zung a kum khat vel an nih chuan maw kumin chu ni hi chu ka hung lut tawh dawn lo mawni ka ti rilru deuh a hei hi kum tluang par kha kan tih ang kha ni lo mi kha. He hei pawh hei an lo par ta an ni pawhin thi tep a hei pawh hi ka eh ka cut kual a ka enkawl kha an nia hei he ka cut na hnu pawh hi hei a lo ro thla ve leh a tiang hei pawh hi hei a rawn tha tak a rawn par ve tawh phawt mai pakhat chuan hei hi ka cut hlim hlawl an ni bawk a hei sir te hi hei an rawn chawr ve leh umm an rawn chawr ve leh tan a maw hei chawr bawk ve leh tan a. Chuanin hei tun tum ka video chu tih hi ni leh phawt se ah ka subscribers te leh viewers te hnenah lawmthu ka sawi mawlh mawlh a tichuanin khawngaih takin next video ah te pawh inhmuh leh zel kan tum dawn ania tih kha kan ngen duh chauh a ah chuanin ngaichina ka han sawi tak umm englo fertilizer chungchang te ah khang te kha comment na te khanin. Ahh rem i tih chuanin i lo sawi ve dawn a nia aw i awi zawng i rin zawng a ni em eng nge i ngei dan te i rawn sawi ve dawn a nia tichuan engpawh ni se hun hman hnuam leh vek ule bye bye u.